tlang au channel lo thlir chen tu zongzong te in zawain chibai le vek ule tonchum video a chuan British biological drama film munom eltiang ataka thil thleng nge be chana siam ni bok Victoria and Abdul ti hi toikim taka thira ngai thak zuai na hun ilo nei liang umyang kumsang khazariat somriat pasaria khachuan tuna Uttar Pradesh state chunga akra khopui velkhu British ho obram ni in British India tiawo ani china chumhuna chuan mipa la upalo tak Abdul Karim andi chuamin prison clerk na thok lai ani nge England palai Mr Tyler chuan ikarpet thon kha Royal Court of England chuan moyanti in anlom khopasin chuwang chuan lom thu soilet venan ti in Mohammed nen England lal Queen Victoria Golden Jubilee lomna a telve tura som in ni ti in ashila ti chuan an zin na tura chule poimo ang te an ruwa man fel nu chuan India achangin England na zin tur chuan an chuak zuitani Queen Victoria po chhiahhlawh pakhat chuan kai tho mekin lelama Abdul li achian pa te po lalnu an mu huna an om dan tur te ti tur le ti lo tur te nen lam chuan an shil dun na sa hle lalnu po khuma changa lom tho tol ni mekin longlama la Mohammed chu alom lo hle Abdul ang lo takin England lalnu mutura an zin tur chu phurve chete lovin lalnu le achui shwai zong te chu India op mek tu minun rong ho mu in a mu vekani engle khole atopa chuan an tumram chu thleng tange in an thuam in bel tur te chu manmo taka bel sok ani a chuti mek line Sir Henry po in lalnu chu a hun man dan tur te chilin lalnu chuan anin mel lebok Indian mi pate pani po lal in chunga chuan chwailu ni in an chen dan le khosak dan anin chung chei dan vel changkang le ro puilu tuk chu Abdul li achian pate po in an en ka hau mai lalnu aron thleng tia chuan phuswawin an man hlel hlom ta hle lelama chuan a om lo shan lo a chan chu helalnu Queen Victoria hi rampum pui chung ho tu le thunei tu ber ani miawani mi khwalan tamboka chhiahhlawh ho pon virbuai cher hle Abdul te chian dun eroin an lo mu nom clear vel mai ani lalnu mut hulai chu kai thoni in atana an thil pe ken ho chu an hlanta a Abdul po in India ramachanga athil ken ve chu pe in lalnu la chuan midang ho ang thovin enga te vak alo ngai haulo an hun nei mek chu a ne to e mawangin zo thuai to se ati berani chuta Abdul la chuan amita tak enin anui sak hi an thlen ma ati lo tur tia an shil mol kha alani zui atu ka po lalnu nun chu pangai reng thovin aning chin hle anyang nui mel po apungai mi alo tuk chuan eya anwai mi ten a hun man dan tur an shil mol lai chuan a mani lama thil pek pe a nui sak tu Indian pa kha a she chuak ta thut mai chu vele Abdul te chian dun ho tur chu andang ngal mak a chan chu lalnu in Prime Minister board ho ne na anin kongkhom na a eitur sema adu wangani Abdul chuan eitur pek pa in zanalan tirnan lalnu ke chu afo saka chutiang taka lalnu laka chet chu thil thiang lo le moi lo to pa ngai ani awangin an the chuak nga long ma se lalnu chuan a chui shwai pakhat ron tir ngalin chu pa chuan Abdul te chian dun chu lalnu in Jubilee chung zonga a personal food menatana aroi thuaron soitamai lalnu chuan Abdul chu abik taka ko ngalin midang ho zong chu chuak vekturin ati ngal mak angai te bokin Abdul chuan hanchung en ren run na le han biak that ngam lo vel po nei lovin lalnu chu ati ti puita bor maya India a na tho chin te shilin carpet thon tu le thlang tu po ama ani thu te shilluama lalnu po in chutiang taka chong du le ngai nat om chu ala ton ngai lo wangin a hlimpui hle ani Mohammed ala chuan India a le thuai chu chak to in England chu nuam ative e lo thung lal ina na thok tu te ho po an buayin an mang ang rutlang hle a chan chu an lalnu ber chuan ni thum chungot Indian pa bula hun a man to wangani Abdullah chuan India namzia rang le culture te shilin lalnu po in ngai nom ati thei em mani
chuti line akit ho te ero in engi an soyang le tia en thla in lalnu in Indian pamol mang tak a khoi ngam tlat na chan chu an she thiam mo lawani thil tam tak a shil china wangin lalnu po in Abdul Shiad na chu cha ati in angai sang hle a India akal ve po achak pha tak zet ani Abdulan an thei hai chung chang a soilan wang ringot te chuan ei ve chakin Sir Henry abula chuan India thei hai cha lu turin thua pe ngal mak khoi hmuna po eng huna po Indian sia hlo mai main lalnu ber adu du huna abek bor theile angai dante tlang taka asoi chuak mai theite chu makti tu an tam sot hle a lalnu chuan angai zong nia ngai tu le ring tu pon om tanuk mai chu mai ni lo document poimu assign don laya abula om ve turatan po Abdullah kher chu du to in Sir Henry chu chuak turin atimak lalnu chuan Indian chong Hindi te chu zirve du ta zelin England lalin chunga Indian ngai sana tam talutuk chuan lal in na thok ho po atilu hai hle lalnu du ange yin Abdullah chuan Hindi chong chu azir tir chanta a ato fu bal chang te chuan nuamati mel hui hui thei viau mai chuti lai tak chuan afapa Bardi Prince of Wales ron lang hlolin lalnu chuan Sir Henry nena chuan Abdul nena an pahni chawa anjin chuan atur lo ngai tu angal turin atimak adu ange yin an pahni chuan anjin dun tange longa te chuang dunin lalnu chuan heng ho rual din mun chale sanga an din the nana engpo ti huam ho hi ka hne in ka kham hlum to tak zet ani heng huna hi chuan mugal min liam san to ka pasal le ka chian cha ti ho kha ka ngai chin ani ati a anu ka ul na sa hle fa pakwa lai chu ka sing chuak ve tak na a ma se mi du am le kau ham tak tak lal na le thunei na ti vel chi angai to a lung khama an chuak vek si a ka khwa te hi a har chin tak zet ani atibok Abdul chuan midang ta na in pumpek theina hi nun hlut na chuan ni mai tia hnemin Muslim ani thu te ashil boka chu awang chuan lalnu po in Muslim sa khwa chu shia chiana zir chian achak le pha hle hei wang hian Abdullah chu achia hlo pa ngaya changin a spiritual mentor tur munjia akai santir zui bok lal in le achunga cheng zong zong ten lalnu Victoria le Abdullah chungchang hlir chu an khel tak si wangin afapa Bardi chuan kam khat deuh hlakan tuma ma se lalnu chu azam pha haulo Abdul te chian dun chu Florence anjin na tura ashwai vele sak Abdullah chu adu du na muna alu tlang thei zela wangin Bardi po asa ip ip chin hle ma se lalnu du dan animiau boxi lalnu chuan Abdullah chu chiloket hlut mel tak achunga athalak lem chuang chu pe in Abdullah po alom hle Florence an thlen nu po in lalnu le Abdul te chu khoi ki pa in zui chinin zanre eina po anin zui zela Abdullah chuan mi te ngaya thilmak le ti thiang lo ni om tak tak ti chu lalnu ti tir theitlat zelin zai po zai tir theitlat nia thiam lem lo ma se England ram lal ber ani miawa wangin an fakhwai hwai tho chu chuan lalnu po atihlim hle ani lalnu chu adu aya kai dewin Abdul nen chuan in ka hin an lam dun ta vela Abdullah nena chuan hetiang renga ka hlim lo na hi avrei to tak em ti in lom thua shil mol mol bok Abdullah po in keipo ka hlima lom chuan kanuna mi poimo ber po ini kanupui ai ma po in ipoimo to zo kani ti in a shil anupui nei to thu chuan lalnu chu chong hle in ameng takok kok mai hetiang om shan reng te chu acha si nang inupui le chung kwa te chu England a shwailu ve an ngai ni chu ati ngal chuk chuk lalnu du ange yin Abdullah chi le kwang te po in lal in churon thlengta in lalnu chu azam le a chuti rualin anwaya mi ti ho ero in chung mi khwal ho chu an lom mel hlol lawani Abdullah nupui baka anu le an chia hlo te nen lam chuan an ron thleng tarup mai le achung ti ho ne na an ho theita ka wangin Abdullah po ahlim hle lalnu chuan anupui mel chu a mu ve chak ema wangin reilo te tal mu ve adila Abdul po in phal taka mu tir ve in lalnu po in mingau nu te nen dang lam in nei hlei nem le ti in mel cha ati hle chuti mek lain Prime Minister baka lal tha chang dol tu a thui shwai te ho ero lalnu kho sajia awang chuan an lung oi to lo hle
a chan chu lal nu chuan lal in chung zong deuh tho te chu Indian style la chei dang lam vekin banga te chuan vai holem a intar chei chuaya ama Abdullah thalak ngei po moi taka tar ve ani nge tina eichak Indian thei hai po kha aron thleng ve ta hlol maya ma se kalkonga athang rei awangin a eitlak to lo thung lal nu du dan ang zelin lal in chunga function nei tur po Indian thima buat sai ani don hemmai Mohammed a phei chuan thil om dan chu cha ti seng to lovin an lu chunga meiling an che khol ni main a cheto a chan chu lal nu ti lo midang ho zong chuan an lom ve ho lo wangani lal nu la chuan a fapa aya Abdullah nu pui chu abula chutirin Abdullah chu perform boka Sir Henry te ho chuan angai nan shilo che hle nima sela lal nu berin a hlim pui miawa wangin kutte chu an beng tlai khonu veli ang durdura chuti lain Prime Minister ero alom ve haulo thinrim taka chuak ngalin Sir Henry bula chuan lal ina changa Indian culture nuai bo vekturin atihmak Sir Henry po in athudon chu lal nu shil ve ngal ma se lal nu chuan Indian haulaka hian bat kan nga zo ka sinti in achan let vele tlat ma se Muslim hoin England sipai sang mi don zet an that ti shatir ani nuwa ero chuan lal nu chu adanglam ta hle Muslim ani ve tho wangin Abdullah po chu hota a phat san ta ngain achunga alom lo hle chu ero lal hnuaya na thok hota na lomna ani ve thung boksi lal nu chuan Abdullah chu India a tir ho ngal rum do in a in ngai to boina sa hle ami ngai na le rin tir bo chu a she ve tak zet ma se ti tlang ngei ero adu si zanlaya chuan aril ru chu thak le in Abdullah chu ngai dam le ta a England rama la chen chun zom zel chu arem ti sakle ta bokani tin Abdullah nupui rai harlu tukpo chu mang an thak ati ema wangin doctor aron sakngal lalnu in Abdullah angai dam le ti an shatin bardi le midang ho chuan buai hle a Abdullah chu lalnu ngai to na changa nuai bo mak ani theinan malak zel an la tumru hle Abdullah te nu pa endiktur doctor po ron thlengin le lama Abdullah chian pa Mohammed chu lal khon bol ho chuan hu in Abdullah chanchin chhalo lai le eng mote chu shil turin anti a chu aya chuan India a holet le na tur poisa tam tham tak pe kan tiam bok ma se ani British ho mai chuan tho puya lo du chak lo lal nu po in Abdullah chu anung lama bedan andap char ti chathiamin anwai mi ti holaka chuan athinarim hle Abdullah te nu pa test result po chu sha theinita in alandana Abdullah zok chuan serna na chi khat aveni in alanga chu nawan pai the ri lo na chan ni po in alang chu vele ti fu in ti takin bardi le lel khon bol te ho chuan Abdullah nat na ve chung chang chu lal nu shil ngalin Abdullah chu le khathiam lo le chung kor thei taka changa seilian ani thute school po ara ei lo thote chu an shil vekani ma se lal nu chuan ani ho ni na le thu nei na chia du ho thu sei chu enga ma alo ngai lo na samaya ali alingin Abdullah ne na chuan ngai dam dil turin ati zok le hlawa Abdullah chu pasal cha naita hlan kai atum thua shil hlombok lal nu thu chuak chu mak anti in achong hlom hle lal nu in Indian pa Abdullah naita puan atum ti an sha chuan lal in chunga na thok ho zong te po in mak anti in an du lo an pena hlom hle anjinga mi Miss Pips chu lal nu mu a angai dan so son tir tura lu tirin ani chuan hlaule khur chungin hetil hi ikal tlang pui lu ani chuan tu man kan support don lo chi ania kan dau dal vikang che atia chu chuan lal nu po ati thin rim hle bardi po in anu chu huve in lal in le anram chunga changa Indian culture le influence zong te nuai bo vek turin angena ani lo chuan innuai mi te hian itak sabor somna chuan lama an naban sanduak le pai thak chen tumania ti na vobok ma se chu vona chu kumsom riat pakhata upa Queen Victoria kumsom ruk pahni chung zet rorel to chu ati jam phai lo anwaya thok ho zong chu ko khomin banduin omani chuan in bang theye lo pen maru le ati talang lang mai ma se tu ma pen chuak ngaman om chuang lo lal nu vek chuan
ka ngai dan ka thlak le zok si mai nge ti in Abdullah chu night ni mai lawa Royal Victorian Order atana commander tura ruat ani don zok thua puang le mak ma se van doi thlak tak mai in he mini chang hian lal nu chu bor som chanin ngai o hlei thei ta me ulo Abdullah chian pa Mohammed apo chu aboral ve thut mai a lo huna a chan tur mul mai chu aro pui don lo ema wangin lal nu po in Abdullah chu India a let le to zok mai turin ati a ma se Abdul eroin lal nu kal san chu du big lovin a hnial char char thung zoi zo in lal nu shisel na po in yam lama pan chho zela ceremony poimo tak taka po ain lan thei ta haulo khuma changa thokang tur po talo chaw chung chungin Abdullah ahmu du thu soin midang ho zong chu chhuak vek turin atibok lal nu chuan athi to don wangin a hlo tak zet thua soya Abdul chuan akut wanin Enge ma chale vek don alom tuna chuan mun nuam le hadam thak taka ikal to don ti nani a ti in nuk ul chau chungin a hnem Reilau te nuwa chuan lal nu Victoria chu boral zuin a fapali a khon bol te ho chuan an hual chapa chuti lain sun ve ma se nai thei to silo tu Abdullah chu room pon lama a chapna sa hle tuna chuan bardia chu Edward 7 ni in England lal thar le Emperor of India thar ani to don bukani ahna ma sabiratan Abdullah chen na in chu swasam sakngalin athil poimo engkim a halral sak veka England ram chu arang thei ang bera chwa santurin atibok Abdullah chuan anei zong chu lalnu pek chiloket chuni to main India a akele nu po hian Taj Mahal bula Queen Victoria limlian zet chu tlo zutin zana chibai abuk chen ti chuan India akele achanga akum kwana kumsang khazakwa pakukum khan aboral vetani ole khati chin kha movie chunga mi te chu anim maya atir lama soilan to angin he movie hi atak ngeya thil thleng be chana siam ni in a phena hian thon thu tam tak a nge a he thon thu hai chu ani dan te po hi ngainom tham tur tak chu ani nge yang engpo ni se tun chum chu movie recap ani angin abak wak kan thlur man lo ta ngai la endu le chedu kan tam dana zirin video le peklama ti chwale zo kan lo tum don nya tlang au channel lo thir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule